Chuan thil pakhat a kum tak chu ka hre chiah lo nain tih chumi Zaingen ram mau mual vel kan neih hnu deuh ah khan Aro ram rangva zawl kan tia di kha rangva la nia. I kan in sak reng rengin di kan chiah a, chu chu kan rangva ve kha nia. Zawl pakhatah hian a tlim dul mai chu chu an phawrh thin a. Chumi ram chu kan nei a, chumi ram sir thlang deuhah chuan mual tha tak mai hi kan nei a. Tah chuan kan makpa ka farnua pasal tikah kan thlang lamah chuan an nei ve bawk a. Chuan favang a lo nia, favangah chawhmeh laiin kan kal a, tumah kha aro atanga rawn kal pawh kha bawk atanga rawn kal pawh khan awm lo a. Chuan Khawzawl atang pawh khan inkhel enin, competition enin an awm deuh vek mai si a. Chuan keini nupa leh kan fanu nen kan thlam atanga hlam 30 vel a hla thlang ah khan kan makpa chuan Gurkha li a nia. Kan chate a kan ti a. Chumi chuan thlam a nei bawk a. Chuan tunah pawh hian kan chate chu a la dam a, amaherawh chu i amah a hriselna a that loh avangin a tawng thei meuh lo a. A mitmeng te phei chu a la harh tho va, a kal thei lo a bawk a. A la dam tho a, chuan a fate a nupui fanau te pawh an la dam tho va. Chu ka fan kan kan nu pawh a la dam tho a, ka fanu pawh pasal neiin Khawzawl electric vengah khuan a pasal fanau ten an awm ve tho a, la zawh thei reng a ni bawk a. Chuan kan Kan inzawng a, kan inzawng zo va, a tukah chuan kan fanu chu leh i kan makpa chu haw turin an inruahman dawn a. Keini nupa erawh chu la riah leh kan tum tho tho va. Chuan tlai chaw ei tan tirh ni a liam tan ta tihah khan Aw. Sakei kha rawn rum ta hem hem mai a. Rum hem hem i ti lo khanin a chang leh biak nei a mihring nula leh tlangval te han infiam a han nui ar ar ang ten an ti thin. Chuan kan mak pakhan sate khan khua kha thim chho tan siah min rawn au a. Chu ngaithla chiang ve te ka ti a, ngaihthlak chian a ngai vak em mi? Tia a, ngaithla chiang ve teh ka ti am a rawn tlan chho ta khan thlamah khan chu tia rawl chi hrang hrang khan rum ta hem hem mai a. Chuan nula tlangval infiam ang te khan tia Chuan chu a tia, He khai hlapui a ni, engtia kan awm ang? A tia, E ngawi rawh u, khawnge ka tia, ka chaw ei lai kha ka tho va, khawnge nula tlangval te chutia kan vau ah hian hei kawng kha a awm chho va, chutah chuanin nula tlangval te khawtlai an awm a nia nge, tia thim tawh sia. Kan buh hmunah kha ka va kal phei a, chuan ka chhuk thla ta zel a. Aw. E, Mami, Mama hei kan awm reng e. In va khawtlai awm em em ve a. Lo kal rawh u hei, ka lo hmuak che u. Eng phei chu ka nei lo a, aa. Lo kal ula, lo kal rawh u. Kan thlamah hian awm mai rawh u. Kha ka ka zuk ti a. Chuan khatia ka tih hnu lawkah khan rum leh ta him him mai rawn hnai sawt si a. A van hrehawm dawn ve. Chuan kan nu leh ka fanu khan an mang ang a. Ka pa lo ka fanu kha ka pa lo haw rawh an tia min rawn au a, an rawn tlan a. A awm viau a ni. Buh hmunah khan tikha rawn tlan phei a, hei helaiah nula tlangval te an infiam a, mahse anmahni ka hmu thei si lo a, an khawtlai ve lutuk a, an khawngaihthlak awm emai. An ni lo, an ni lo, nula tlangval an ni lo, a hlauhawm lutuk lo tlan rawh an ti mai a. Mi mang ang eng ang ka chhan lo ang ka ti si. Chuan mi rawn pawh kha an awm mai si lo a, chuan a nih ka rawn chho ve ka ti a, ka chho va, chuan meichher ka va chhi phei ta a. Chuan hei nula tlangval te khalaiah te in va han khawtlai em em lo kal ro kha tia chuan Rum rawn rum hnai ta tial tial mai si a, chuan ka pa lo tlan rawh lo tlan rawh tia ka pa khanin thu a he zan in chu kan khawbaw dawn tlat mai an lo tia Kan pakan chhate pawh ama thlamah khan riak ngam ta lo va, a rawn chhuah e khai mai mai thin a, kha ka tia khawng e, tikhan mu ula, sawlai ah sawnin kan en kual ang e, chutiang anga mi tih thaih leh engemaw zawnga engati nge awm an awm, tiang mai mai tur ni ngai reng reng lo. Kha ka ti a. Lo ang, lo haw rawh, lo haw rawh an ti a. Chuan phone kan ken khan sana kan han en a, dar hnih bawr vel kha a ni a. Dar hnih vel kha. Chutah chuan buh tawna ri sang han buh kar han kal deuh sang sang thin ang hi ka kan hria a. E khai tu nge kan lo ah rawn kal in awm em mi? Kha ka tia ka vat kan en kual thin a, ei thlam atang chuan kan chhuak a, en kual thin a. Mahse min chhang an awm bawk si lo a. Ka pa rawn mu mai mai rawh, rawn awm rawh, thlam chhungah tal rawn awm rawh i mut lo pawhin an ti a. He khaihlau reng reng su eng pawh ni se, sapui pawh lo kal ni se, min vengtu an ni zawk dawn asin ka ti a. Khua kan var ta a, chuan a tuk zingah chuanin Zingah ka tho a, kan enkual vel a, kan thlam bul velah te leh kan thlam hnuaiah te khan sapui hnu kha a lo chiar ta deuh nak a, a lo awm a, e hei a sapui hian min veng a nih hi, harsatna kan tawn hlau a, min veng a nih hi kha ka ti a, chuan Ka pa, kan nula chuan kan thlah, min thlah rawh, ka pakana nen tal hi kan haw ang tih chu ka awm, ka awm ngam tawh reng reng lo a ti a. Ai nu nen hian kan lo riak ang e, a hei sava hlauh te pawh kan la khai si lo a, a dik dawn lo ka ti a, chuan kan nu nen chuan kan riak leh ta a. Ngaihthla lo si, i riak ngam tawh si lo kha kan nula leh chu kan makpa pawh chu an haw a. Chuan kan riak leh ta a, meichher ka siam nga khatiang a mi rawn Tih thaih leh engemaw tur te an awm a nih chuan meichher buk tawk kan chhiang a, kan en chiang anga a chu maiin an huat thu kan sawi loh te chuan enge min tih bik lem ang le? An huat thu sawi hi a pawi ber a, kha ka ti mai a. Chuan mahse chumi zan chuan engmah kha a awm lem lo a, meite kha kan tuah a, tual laia thlam bul hnai awl laiah te khan Meite kha ka chhem khu reng bawk a. Chuan a kar leh ah chuan Aro bawk khua a kan upa Thawma bawngpui ki leh lam bul a dum kha a bo an tih reng a kha. Kha kha a bo an tih a kha sakei chuan a lo la a, a lo chuan a ei a, a ei vang kha a lo la hauh a, chumi an la hauh chuan keini helaia meite ti enga meite chhema kan awm kha kan lo va chuhpui ang tih a hlau nge enge ni kha khan min lo vau kual ve keimahni min tih tum tum ni lovin min lo vau kual velah ka puh ta a ni. A thil hlauhawm a lo nih loh tawp hi ka ti ta a. A rawn awm ringawt hria leh hmeichhe tan chuan khatiang kha kan thlam bul vel a te a, rawn kal kual a mi rawn verify ve na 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 chu an lo hlau a ni mai a. Khatiang kha kei chu ka rilru ah hlauh em em ngaihna pawh ka lo hre lem lo va. Tu kan naute ho kha lo khawih tum ta pawh ni se chutiang ang neih a neih tih humhim tum zawh humhim tum zawh a mihring lam chu min khawih tum a, keimah rilruah chuan ka ngai lo a ni tawk chu. Tawng lamah an lo sawi keipui sa hauh a, sa hauh ana em a, khami vang lam thil kha a ang tlat a ni. Ni e. Nangmahni hrim hrim rawn bi tum tum a ang tlat lo. Aw, khami i bawngpui a lo seh kha keinin a hmain kan hre si lo a. Khatiang ang thawm kan han hriat takah khan kan lo sapui hlauh ve ngawt a. Niin ka hre ta a. Kei chu ka thil hi kan ka ngaihdan te leh i lo hi a chhe zawng leh a rum zawng leh a hlauhawm zawnga han tih vak ai chuan a dikna hi tlang taka sawi mai hi ka ngaihdan pawh ni se thain ka hre mai a. A dik chiah a ni chu chu. Aw chuan chu chu niin kan hre ta a. Chuan a thu pakhat leh kan sawi leh duh laia chu kan u tuna ramhnuai mi a boral ve ta kha rambuai lai khan khami nen khan herhse ngaw ah chak ai meichher chhitin kan kal a. Chuan zan dar hnih bawr velah kan hlawhtling ve reuh viau a. Hei cement bag khat ang lai hi kan han hawn ve a. Chu chumi kan haw chu Aro khua tak kan thlen hma khan kan u nen chuan kan kal hnak hnak a, min kal hmasak tir a, chuan kan hmaah khan Dum deuh mai kawng kha ka hmu thei mai lo a, a dum thim deuh avang khan thla thim lai kha a nih deuh si avang khan meichher ek han nawr lai hian a alh hian rem deuh hlek thin bawk si a. Chuvang chuan khatiang ang khanin mihring hmel ni bawk si. Dum deuh mai hi ka va hmu a, kan u chuan kal rawh kal rawh a ti a, kha in hahchawl em mi ka va ti mai pek a kei chuan. Mahse. Engtin mah min lo chhang lem lo va. Aw. Ih, chuan kal rawh, kal rawh. Aw kha, an thut reng kha i hmu nang e, an hahchawl aniang kha ka ti a. Chuti an awm lo, kal rawh, kal rawh min ti mai a. Chuan a ngawi teh kha ka ti a, chuan ih kan haw tlang thlak phei ta a. A ro khawpa tlawmngai ber mai mi ang lo deuh an tih thin pa kut a kan ti a. Chumi thihna lung chu ih a ro ih han luh tan tirah hian kawn pakhatah hian phun a awm a. Chumi kan kan thleng chu eh ka hah khawp mai kal lo thu zawk a, kan u chuan kal tawh ang a tia a kal mai a, kei ka kal mai ta lem lo a. Chutah chuan eh chu pa bawk chu pakhat kha ka bul hnai kha rawn kal leh ta mai si a. Chuan a min rawn um pha leh ta mai ni maw kha ka ti leh mai a. Chuan ka kal san leh ta mai a. Ui kha an rawn bauh ta tluar tluar mai a. Ui kha an rawn tlan khawm an rawn bauh ta tluar tluar mai a. Ui ho pawh chu keimah maw min rawn bauh ka tia a then te chu min rawn hnaih zual te chu kan pet deuh ang nawk nawk bawk a. Chuan chu pa chuan tawng ring ni si lo hriat theih tur si hianin khatian ti suh. A rawn ti zauh mai a. Ka u chawi a tawng emaw ka ti a. Mahse kha pa kha ka hmu tawh bawk si lo a. Chutiang ang tawng ri chu a hria a. A chuan kan u chawi a chu kan thlen hnu chuan ka hrilh ta a. Ka nu khan heti hian min lo hrilh a. A, hemi i Zuchhip ramah sawn ramhuai chhungkaw pakhat an awm a, chumi pa ber chuan Aro khua hi a rawn tlawh ve thin an ti a, chu chu a rawn kal lai te pawh a ni ve maithei e tih thu kha an sawi zauh kha ka pa khan naupang bulah chutiang sawi reng reng suh. An ram kal ngam lo mai ang tiin ka nu kha a rawn khap leh ta a, chu chu kan tawn hriat pakhat an ni ta bawk a. Chuta tang chuan keini te chu kan sawi leh sawi hnu naupang te lai deuh te chuan le thiante nen han inkawm a, thlum a al han tih ve zauh chang te chu kan nei zeuh zeuh chauh a, ruihhlo hi kan tih ei in ngai lo a. Khatiang anga tih kha kan nia, chu chu ka tawn hriat pakhat a ni leh ta. Aw, a ni chu e ramhuai chhungkua lam thil a ni maw? Aw. A mak hle mai, aw. Chuan ka tawn hriat pakhat leh sawi leh ta ila. Aw. I la ngaithla hman em? E, hman teh reng mai. Aw. Sawi char char rawh khang kha lawm kan thlak hlelh thin le in tawn hriat te kha. Aw. Ka tawn hriat leh pakhat chu. Aw. E, khitah Zote ah khian Champhai, Champhai Phaizawl ral leh lamah khian inhlawhfaiin kan kal a. Chutah chuan ka naute pahnih hi te nen hian kan ni a, chuan kan kan inhlawhna kan lei laih kha kan zo tlai deuh hlek a. Chuan kan hetia nih rau rau chuan Champhaiah lut riak phei dawn ila a tha ang e. Ka ti a, chuan kan inluah kha kan khar sawk sawk a, kan insiam a, kan kal a, chaw te kan bar a kan kal a, chuan Champhai phai zawl kha buh phun lai a nia, tui te kha tling pum mai a, chuan chhum kha zing khat deuh. bawk sia ruah kha si deuh sung sung bawk sia khatih lai khan Burma lam mi khawchhak pawi sual mi panga inkawp an awm a, chung chu tu tu te maw an khawih thin a tih te kha an lo awm a rik lai kha a ni bawk sia. Chuan ka naute pahnih kha khan an hlauthawng bawk si kha an tap deuh pur mai si a, a tap reng reng suh u. Pakhat ka hma kal ula, pakhat ka hnungah kal ula, a ni lo pawhin ka hmasa ber anga, a ni lo pawhin hmasa ve ve ula, in hnungah ka kal anga, chuan ka enkawl phak tho cheu lawm, ka hmu phak vek tho cheu lawm kha ka ti a. Chuan hmasak kha an ngam lo a, chuan ka hmasa ta a. Chuan Champhai kan luh hma si Phaizawl kan han kal pel chiah ah khanin thil meng der rual mai pahnih, mit meng der rual mai fim deuh mai pahnih hi ka va hmu ta a. Chuan umm khai dik dawn lo tawp mai a ka tia chuan ka chem kha ka phawrh a ka ip te mi kha hmuhna lai kha ka va sa pup ringawt mai a mahse engmah sah tur kha ka hmu leh ta a awm mang si lo a a ruak ringawt mai kha ka va sa pup ringawt mai a chuan umm boruak ringawt mai a ni ka tia chuan kan kan kal leh ta zel a chuan bawng lo tla fal deuh pakhat hi a lo bawk a chuan chu chu ka chhuih tho a. Haw rawh kha ka ti a, a chhak bawng awmna sirah chuanin bawng awm khawmna sirah chuan lo meng tler rual mai kha a lo awm leh a. Chinghniain emaw, sakei sapuiin emaw he bawng hi pakhat tal chu lo ṭam hnemah nei a tum aniang, kan chhan dawn ange ka ti a, chuan ka chem kha ka phawrh leh a. A sen der rual a lo eng der rual mai kha ka va sat le lo mawle. Chutah a thing bul kha ka hmuh sual zawk nge ni enge ni ka sat ri rum mai a. Chuan kan kal leh ta a chuan a chhakah chuan bawng dang khan lo bawk leh a. Chuan Kalkawngah pakhat a lo bo vang khan a thim siah ka meichher han alh that loh lai kha a nia. Bawngpui chu ka pal a, keimah pawh chu a bawngpui chungah khan ka tlu thla a, a bawng chuan min phur thla leh nghal a, a rawn tho phut khan kan buai ang reng khawp a, ka ka meichher a pawh chu ka ti hlum bawk sia. Chuti chuanin keimah kha ka ip pe kha ka a tla thla leh tawh bawk sia, chuan e khai a va buai thlak ve maw le kha ka ti ka naute lah chu an tap pur mai sia, engmah hlauhawm a awm miah lo ania, hei khua kan thleng dawn, hlau reng reng suh engmah kha hlauhawm a awm lo, tap reng reng suh enge tlangval in ni lo ami kha ka tia. Kan ka han kal leh kal ang kan la lo ve bawng in a min lo kan bawh thlu palh kha nia bawng pawh a kal sawn a kha ka ti mai a kal chho leh kha a chhakah khan bawng dum pakhat hi a lo nia chu chu a lo awm leh a chu chu mengtle rual khanin min lo thlir kha ka va tia ka va sat leh kha Bawngpui hnung zangah chuanin ka sat ri ta dum mai a. E a, Bawngpui tan khanin a zuang tho zawk mai a. Chumi a mingtlit rual pahnih a kha khawiah nge awm ka hre tawh lo. A mak hi ka ti lutuk a, a bawng a bawngpuia kha chhak lamah khan tlan chho an tum a, ko kha a ni bawk sia. Chuan a rawn let leh khan Ka naute nena kan inkarah kha rawn let thla ka nau pakhat khan nek deuh leh nghal a, a chap pur mai bawk si a. Ka reng chu engmah hlauhawm awm lo e ka ti tlat a. Chutiang chuanin kan han Champhai kha kan lut chho ta a. Chu chu kan thu pakhat han hmuh leh kha, kan hriat leh kha an ni leh ta a. Tin, kan hriat pakhat leh kha han sawi lai kan duh leh tak laia chu englo khitah ih Ngaizawl ih hmaiphih kawn ih inawhhlumna kawr an tih thla tuimuk a rawn pawh thlakna lai thla ah khan eh kan han kal eng nge maw kan han tih kha aw eh chu chu Sangzakua sawm eh riat leh pasarih riat riat bawr vel kha niin ka hre ta e. Chutah chuan kan han kal chho kha ih pa pakhat fel tak mai khan lo kal ru eng in tih dawn a heng lai hian thangkamna te kan han zawng ang a chuan khutin ih lui mawng lamah khuan tian kan haw kual chho ang chu kan ti a. He chung lamah kal a ngai lo lo kal ru ih min rawn zui ro a tia. Chuan thangkamna leh sava tlatna te chu ka hria lawm a ti ve mai a. E ni tak maw? Kan kan ti ta a. Chuan ka thianpa nen chuan chuan a ka thianpa kha khan nang helai mual ah hian kin ka kam anga a piah mual ah sawnin nang zawh thla la a ti a. Chuan kan thianpa chu min hruaitu ap chu tih local ro kamna ka hria titu a pawh chu ih a kal ve zel a. Kan thianpa bulah chuan emaw kal ka tihna lai khan a piah mual keina ka kam thlahna tur lamah chuan rawn kal thla ve ta tlat mai a. Kal rawh. Helamah hian a ti a, chuan a tiang keimah in a tlang dung thlah hian kan kal thlang e kha ka ti a, khalai chuanin sava an tla lo ang keimah ka rawh a ti mai a, chuan kan han kal thla ta kha a ri set set kha ka hria a. Eng nge mun chu aw, sava mun chu aw kha ka ti a, ka thawm kha ka dim ang reng a. Mahse ka min hruaitu pa hetah lo kal rawh tih kha ka hmu tawh miah si lo a. Chuan tikhan ri set set ka hriatah kha ka zuk kal a. Mahse a engahmah kha ka hmu bawk si lo a. Kan kam leh ta pahnih vel kha ka kal leh a, ka bul hnai lawk ah hmuh phak loh deuh si ah khanin a ri set set kha a awm leh thin a, he khai a hetiang chuan dik dawn lo ka ti ka thianpa kha kan han au a tha ngem aw thangkam in a han au lur lur lah chuan ni mang si lo engtin nge niang aw ka tia. A, he ka kam zo lo mai teng, ka thianpa hi ka va pawh teng ka ti a. Ka thianpa chu ka va kal phei a, kan inkar kawrah chu ka thleng phei a. Zawi te hian kan au a, fik tum ang reng deuh hian. I zo dawn tawh em? Ka ti a, aw ka zo dawn hnai tawh e. I zawh hunah Khulaiah eh khulai luipuiah khawi kan inhmuh dawn nia a ti leh ta mai bawk sia. Ka phei let leh a chuan ri set set a kha lo ang huam mai a. Tun chu ka che sual dawn ta ka ti a. Engpawh ni se ka phak tawk ang a, ka tan ve chu a ngai ang ka ti a, ka chum kha ka phawrh a, chuan engpawh ni se tikhan ramhnuai pasaltha i pawi ka sawi ka hre lo a, nang pawhin ka pawi sawi lo a, tha takin min kalsan rawh ka ti a. Chuan ani pawh chu min en ngul mai kha a thle ta buk a, a kal leh ta mai a. Chu chu amarawh chu khatia kal khan khawi laia maw mi a lo ambush leh ve leh mai ang tih chu hlauhawmna lai kha a awm ve deuhin ka hria a. Ka chem chu kan ak leh ve mai a. Pakhat emaw chu kan kam leh a, chuan kam tam pawh kha a nawm chiah lohna a awm a, lo awk ta pawh ni se keini aiin min lo en khalh hmasang tih kha rinna ah khan a awm thei deuh a. Chuan kan thangkam sa pawh kha a sut leh vek mai la tha mai awm ang tih te pawh kha thinlung ah a awm a. En leh te pawh kha a chak awm vak lo ang a tih te pawh kha kan sawi rik chuan thil awm a awm ang a tih kha a ti a. Amaherawhchu a patling ina kam a a awk a en leh hun a hma a sut leh ngawt mai kha zawng a dik lo e ka ti a. A engahmah kha ka sut ta chuang lem lo a. Chuan kan va en leh chuan a khatiang lo awmna hmun kha deuh a kha a nih vang nge ni? Kan awk ta reng reng lo mai a pakhat mah kha. A ka thianpa erawh chuanin pahnih thum erawh chu a awk a, kei chuan pakhat mah kha ka awk lo a. Ka thianpa chuan a bai khawp te erawh kha chu varung pakhat kha min han theh chhuah ve a, chu chu kan thu pakhat chu a ni leh ta a, tlem a tlem a, ramhnuai pasal leh tha nen khan kan thu dang kan lo nei hman tep a lo nia. A lo nih chu a. A ni. Chu chu ka thianpa pa Pu Sai Khuma khan tia. Chu chuan Mawia nang hi pasal tha anga silai te kinga ti ve ngai i ni bawk si lo a, i at huai a ni lo maw? Min ti a, ka huai pawh ka hre lo, ka dawi pawh ka hre lo, ramhnuaia awm an nia khatiang kha, tin keini te chu khua awm kan nia ramhnuaiah te sa te kan va zawng a, tin lo te kan nei a, ramhnuaia eizawng kan ni ve tho mai a, vat vat fai velin chutiang ang chu kan ni avangin i ka huai ka hre lo ka hlauh tur a awm tih pawh ka hre hran chuang lo a, chutiang ang vel mai mai chu a ni e kha ka ti ta a. Pasai Khuma kan thianpa pa chu an tlangval lai pawh a pa huaisen tak mai, mi huat thusawi ngai miah lo a nia. Chu chu kan thu pakhat chu an ni leh ta a. Tin pakhat han sawi leh kha i la ngaithla hman tur a ngai a. Hman hman teh reng mai. Khu Zuchhip ram Sangzakua 98 kha nia a hnai chu chu. Sangzakua 98 kum khan Zuchhip ram Diphurh mual an tia Umengaw hnar lo kan nei a. Chutah chuanin thlam kan sa a, kan thianpa pakhat Ka ripa chu bengchhet a nia, pu ro kan ti mai a. Chu chu inkal chilh lo phei chuan inkoh mai mai leh inbiak mai mai theih pawh hi a ni vak lo a. Kan buhtuh zo hi kan buhtuh han bang hi tlai lamah kein. I kan kan nun rawng a bawl a, nen kan riak a, kan thlangah Pu Roa chu a riak ve bawk a. Chuan keiin chaw ei hnah te la a tui chawi pahin i Umengaw chhungah chuan ka zuk kal a. Chuan ṭin pahnih hi kawng rau vawk kawng ang lek te hi a awm a. Hnah ro lah chu a tla khat em em mai a. Kawng hmuh te pawh chu a har ang reng a. Han kal khan a ri sut sut mai a. Chuan ṭin kha ka kawt a. Hnah tel tel nga lai mai kha iptepuia ka ak a, a chungah chem lian vak lo hi ka ak a. Tila chuan ka kawt chho va, chuan ka zawn kawng chhak si ah khan thla kha a rawn eng a, thing thinghnah kar atang khan a rawn chhun eng thin a. Chu chu ka tuikawh kha ṭin a ni bawk sia, ka kawt a tikhan ka chhak lawkah khan ka zawn zel maiah khan min kal chho ve zel kha an awm si a. Kan innghat anga enge maw ka ti i in ti a, khatia ka zawn a in kal zel enge ni chhun en tur te in nei leh min rawn chhun ula kha ka ti mai a. Mahse engmah i min rawn chhang an awm chuang lem lo a. Chuan ka kal ta zel a. I a rem lai deuh nia ka hriatah khan i ka ṭin kawh kha i kan nghat a. Chuan lei kha kan cho a, lung kha kan dap a, chhak lam chu han vawm kan tum a. Lung chhar tur kha a awm mai si lo a. Chuan lei kha kan cho leh a, ka lei char lai kha a ni bawk sia, ka cho khawk hlei thei bawk si lo a. Chuan ka kal leh ta a, chak lama thawm ka hriat a pawh chu a reh reng mai chutiang ka kal ve leh khan tikhan ka zawnah khan tikhan thawm kha rawn neiin a rawn a kal ve leh thin a, chuan kawn kawn ka han thleng chho va tah chuan ka han innghat ta a, kawn a lehlam tlang deuh ang reng a sang vak lo ah chuanin min rawn en de ta ru mai a. E nang hi ni maw? Min zui min zui kha min veng tui nia i va fel ve ramhnuai pasal tha i niang chu ka ti mai a, min min veng a ni maw? Ramhnuai pasal tha i lo ni a va lawmawm ve. Kha ka ti a, chuan ka ripa i mangkhawhna a thingkang bung khan i ka vawm phei ka ti a, amah vawm tum ni lovin heng kangvap al te pawh hi lo liak la, engmah duhsakna che ka nei lo e, kha ka ti mai a, chuan ka Ka inkawt chho leh ta a, chuan ka rilruah kha chuan a awm reng mai a. Chuan kan hotunu kha ka hrilh dawn chuan a hlau ang tih ka hlau bawk sia. Ka hrilh duh ta lo va. Chuan kan haw dawn zan chuan kan Thlam bulah khan a lo kal hnai leh a, chuan a tuk zingah a hnu kha kan hmu leh a, chuan hei Pu Roa khuh haw turin ka zu sawm teng, a ni engmah chinchang a hre si, a beng a chhet si a hre si lo a, dik lo ange kha ka tia, ka lo ti hnu khan zuk zuk sawm rawh. A ti a, ka zu sawm a, chuan Pu Rowi hawng hmiang ka ti a. Chawlhni cham ka tum, hei ka bang hi ka la ping zo si lo, heng te hi ka lo ping ang a, chawlhni cham ka tum a ti tlat mai, a cham lo mai rawh. I ka ti a. Aw. Ah, ka cham loh chuanin ram riah leh te har si a, riah riah luh leh te har si a, ka lo cham ang e a ti tlat mai a. Chuan ah a cham ta kan haw san ta a. A tukah chuan heti hian eh kan a tuk thawh leh ni chawlhni kan Khuah kan han hmang a, thawh leh ni kan thleng ah chuan kan zu riak leh ta a. Thlam ka thlen ve leh ka tlan thla a, ka zuk ka zuk zawt ta a. Pu Ro, chawlhni kha i cham a, enge thawm hriat leh thil hmuh neih i nei em? Kha ka ti a. Min zawh takah chuan ni e khi. Kan inrina bul kan lo lampang khilai lungpui khi khitah khianin a tlai dar thum leh chan ve bawr vel a niang. Tah chuanin sakei nilum a rawn ai a, ih a ang huau mai a, a ang sen phut mai a, ka hmu a, ama'n a hmu ve che em ka ti a, ka hre lo. Kha kha lawm. Tawn sual i tawn i tawng ang tih ka hlo vangin i haw ang ka ti kha ka ti a. I sawi si lo lawm kha a ti a. A, ka sawi chuanin a dik dawn si lo a, ka sawi ta lem lo a, ka haw ka sawm che khan i haw duh mai ang tih kha ka ring deuh ta a kha ka ti a. A nih tak chu amaherawh chu a hlauhawm lo i min veng alawm. Ramhnuai pasal tha te hi i an huat thu kan sawi loh chuan kan tan an hlauhawm lo. Keini pawh i keini pawhin an huat thu kan sawi a ngai lo a, anni pawhin huat thu sawi lo na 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 chu min haw ngawt lo. Kha ka tia bengchhet a nia a hrethiam turah kan ngai a. Chutiang te chuan he ni tak maw ti ve mai a. Lo chu kan nei tluan ta a. Midang pawhin kha thawm kha an lo hria a, feh kawngah pawh khan mahnia kal te khan lo hlau thawng deuh a lo ni hlawm awm a hmeichhia te phei chuan. Mahse a hlauhawm loh zia thu te kha kan kalpui te ho hnenah te chuan kan sawi nial nial zel a, chutiang ang chu kan tawnhriat pakhat an lo ni ve leh ta a. Khatiang ang khan kei a mite anga pasal tha a silai elhbun tih te leh a mane char an tih vel ang te a kenga riahpui Chi pawh hi ka ni lem lo a. I kan thianpa pakhat Rotluanga chu eh thangkam chi tin eh silai keng chi sapel chi a nia. Roa pasal tha ho hi indawih lutuk fiamthu hi kan duh tlang a, hete kan ti mai mai a. Pasal tha ho hi indawih lutuk. A ramhnuaia engemaw ti lawk tur sapel hran pawh ni lem lo hianin a sapel hran te chuan leh silai kengin in kal tur pawh a ni a. Mahse chutiang ni lova a engemaw a ramhnuaia a Tumbukhai leng mai mai la tur pawh hianin silai te in han keng kher zel a, inhuai ka ti lo em mai, ih tiang tur a ni lo, a hnawk mai mai, ih chem tum hi keng mai ula chuan a ramhnuai hemi kan thlawh hma a kan vah bak engemaw vel va kal lawk nan leh engemaw mai mai ah te chuanin a Silai ken kher hi a ngai lo e hi ka tia fiamthu hian an ni pawh hian a ni ti rawh a pasal tha ho hianin a silai hi kan lawm deuh te pawh a nia nge te kha an tia kan nui tlang bawrh bawrh thin a chu te chu kan tawn hriat pakhat te an han ni leh bawk a chu chu hei ni e. Tunlaiah te pawh hian hei ka ti thin a, thenkhat te chuan ruihhlo zu te an han in a emaw ih Factory ramhnuaiah te an va siam a emaw chungah te chuan inleng kan nei a, chutiang khatiang an han ti a. Mahse khatiang ang lam ki kha a ruihhlo ei in ve lem lo te kan nih avangin ih kei phei chuan ka hre ve chuang lo a. Chutiang chuan tin ih ka sawi la sawi hnu ka ramhuai cho chhan pawh kha Ramhuai aia palian eh Lalpa Pathian ka nei a ni tih hi keimah thinlungah a awm tlat avang hian chungte chu kan ramhuai kan ngam chhan te chu a ni a. Chu chu kan tih rik duh te an ni a.